Asukai chu high school Zirtirtu ni in nula fel le limthei tak mai ani a. A dream chu Zirtirtu ni ani rang thina wangin naupang ho Zirtir le class lak shim te chu nuamati in a hlimpui hle. Chu a thona school a chuan tlangwal mel thatak mai dena hi a ve a. Zai ngai na tak ni in a zirlai ai ma in zailam chu a tuipuin anga isak zo kani. A class lak masak bera chuan asukain aming omzia chu sui fe in pangpar chuai to ti par le tu tina ani thua sui chuan dena chuan aming omzia chu tha ati in alo du re uhle maya an Zirtirtu thar po chu angai na telve shim bok. School band nuwa asukai chuan a ho ma in class chu a check le veka chuta music room ava thlen chuan denan guitar pera thiam tak maya alo zai hi ava mua ma se chutia thiam ti taka alo ngai thlak vong lai chuan dena chuan lo mu fu in rang takin balcony atang chuan azwang chuak ta dai maya azwan thlak na asan em awang chuan asukai chu a hlau thong man hle ani chuta an room a let le chuan dena recorder thlau chu a chara angai thlak nu chuan thiamati in aril ru ne hle chuti line dena po chuan a recorder a thengil ti chu alo hre chuak ve chi a chu recorder chu ata na thil lu em mai ani awangin hlau chungin school a chuan avalet le a Zirtirtu nu asukai chuan alo hau nge yarin to lain asukai ero chuan zai thiamati thu alo shil cham chi tamaya voi khat dang sak le tura ati hiala wangin dena po chu alim tak zetani a chan chu atuin na le athiam na shat saka ngai hlut sak tu aton masak na ber ani wangani a asukai chuan fui molin atuina ti chun zom zel tur le hlotling ngei tura rim taka thok zel turin acha molani kumlia liam le nu chuan asukai chuan Zirtirtu na chu alo chol san to a aunau nu urine en chuan ven restaurant hongin munchang shanga an in khalkwal thinani nima sela ni khat chu aunau nu chu abial pa in a propose thut maya in nei nuwa an bula omchun zuma du lawa wangin nadanga zon wat angai ti chu asia vanei thlak takin chanchin buwa advertisement an chua chu cheerfu hlavin ompui na mani se ahlo acha don mai baka omna le eitur chu a free telvek dona wangin asukai chu apur ngal hle maya arangin a apply ve ta ngal ni relo te nuwa a na thona tur in chu avathleng ta a chuta chuan entertainment company pakhata manager na thok mek kenjia chuan lodong songin asukai na tho tur te chu a ril fia thuaka chu in chu member pasari omna boy band pakhata ni in kenjia tho na company ne na contract nei la yan ni a asukai chuan pangpar en kolte thomna suk tele eitur boy pui mai baka in chung ti fai zong chu a kom vek dona tin tuk chuan chu jingdar saria pe fil man nge ngai ani baka zenria po chu zandar ruka chuan a pe fil man nge ngai don bokani kenjia chuan asuka in dan pakhat zom tur nei chu shilin band member atuama chu angai zong tur ani lawa ani lo chuan a na atanga ban ani ngal tur thu a shilani chu an ben sui ming chu bloom ti ani a an leader chu den sagami ni in an ben chu ben lar tak an nilem lawa an elpui ben chani te ro chu an lar hle chumi ani awang chuan dinaril ru chu a ha thin hle a leader berani boka wangin amo phurna po chu asang hle a member pui telaka po chuan akhirin athu tak de urun ring mai ani asukain atna anzom tanzan chuan dena chu in thleng masa berani a in chunga lu rual chuan engkim mai chu a fain a fel thlep maya choka asukai erong lo bol chu tunge ni sha tuma zoimuanga awapan chuan asukai po chu aron hoi ve ngala an chong lutuk chu asukai chuan dena chu abo thluzui chuti lai tak chuan band member dang te chu an ron lu chia boka denan meichia ashwai hwani ringin an lai hlom hle anu dewa asukai chu in sui fe in an managerin achung chang chu ala shil hlom lo ni in angaya an me tharani thu le a chanchin tlang pui chu a shil zui member dang te chuan an lo lom thiamin an nel hlom hle a ma se dena ero chu anel omlovin asukai chu alom vak lo ti a om dan atang chuan alang chiang hle
asukai chuan dena chu alompui thu a shila adu thu sam ati hlotlin theya wang chuan a fak hle bok ma se dena thung chuan asukai chu alovin zek maya tunge ani a hria chwa thei to lo thu suin maid amamo lo thu a shil zui mak mai boka chutianga aswal em tak chan chu asukai chuan a hre thiam lo tak zet an ben chu be se angin hlotling viau lo ma se dena chuan rim taka na thokin zan tlai tak tak thlengin hla a phwa thina a member puite chuan chol dura an nor lui angai fo thin atung zinga asuka in bia ka tum chuan dena chuan a chang thadu mi alowa chuta asukai chuan ihlama saber kha kala sharing asin kha khamoi ka tilu tukringot atile a ma se chu chuan dena mu chu ti chezwal savin tuk chuan po elo chuan a chuak zui ta mak mai ani ben member zong an chwa fel nu chuan music company a thok ve tho trinity an asukai na thok chu en felin ben member de lunch asiam sak beturin company a chuan a shwaya asukai in alo practice mek ti awa mu chuan a phul tuk chu kut bengin thiamati hle thu a shilmol mola ma se dena chuan alo mel le sho to mai a dan chu pangchia ati thu shilin chutianga to lo tur chuan ati zeka a member puite chuan han fak hluaina dur thil tha an ti lo thu a soya a soisel zui chiam awang chuan an lung oi lo hle chutia a member puite a haulai tak chuan an company president chu aron lang hlol maya chanchin thalo takani thu soin an performance chuan ma ala son lo hle thu le tharuk nuwa an contract atop huna an renew to lo tur thu a shil tamaya chu chuan member te chu ati hnual roi mai chuta thil zia lo mu ve vek tu asukai chuan a khongain member te chu be se na nei thlat turin alo fui ve a ma se chu chuan dena chuti thin urzwal le savin asukai chu pon lammi ani thu le ama boina chau ngai tua turin atile ta zek mai ani chutia akoto pa andin thu an hria ta ka chuan member te inkara in muthiam lo na chu aron lang chuak le tran ta ngala anzinga pakhat chuan ama a an member pakhat aban tak chana dena chupu in astrik e mawanga an ben chu chua santa ni inangai tlata dena chunga chuan alung oi thelavani asukai chuan dena chu nem tumin tharuk chung hun an la nei thu le rim taka an thong zelani phot chuan engke makal tluan arin tla thua shila ma se athu soi chu dena chuan enga ma angai lo mai ne lovin asukai chu maid ni tura Zirtirtu na ban sanani thu le thuron petura theina engma anei lo thua shile ta zek maya chu athu soi kher chuan asukai chu atina ve tak zetani alaka denalung oilo chanpo Zirtirtu anga atho chung khan denan asukai chu alo ngai na man tak zeta ti chuan contract a mu vele phur takin asukai chu shil masak beratuma ma se office a thlen chuan a ban thu re zuin engma soilawa akal bo de awangin dena chu athin rim hle ani chuti chung chuan asukai chuan dena chu a fui chun zom le shama azaya ngai thlak masak bera changa atalena ni zia ashya thule a theina anei angchu midang tu ma in an nei velo thu ashila tu na hetianga ebe dong mai ani chuan idam chung zongin in chir reng to nge yang tia asui chuan dinari ru chu a khoi hle a avoi khatnan asukai chu nu isukin a member puite chu president muturin ashwai ta hlomani president chu chance voi khatcha pele sham turin anwangena chuta president po chuan karni nuwa cheni benten live concert an nei tur thu shilin chuta chuan minute nga chung perform na hun an nei ve tur thu shila chumi chunga thlir tu te lom an hlo via wani chuan an contract renew chung chang chu angai tu anon le mai thei thu shila an lom lutuk chu hun khoral lovin an practice ngal char mai ani asukai po chuan in lama a thei to pin alo support ve tlat boka an inchu thata kalo en kol sakin ei tur tui an ei theinan alo boi ve thin hle karni aliam nu chuan cheni bente chu an lar em awangin live concert chim tu po an nga hle maya bloom perform ma che chuan ti el deu taxi in du sakna an han hlan vela an ti thatak tak an rin lawa wangin an ngai ho ang reng hle ni ti chuan atopa bloom chu an han perform veta a
van nei thlak takin an performance thatak mai chuan pungkhom ho thin lung chu a hnein an fans ni pha po an tam hle a asukai po chu loma wanga ami tui tla hialin president po chu a thong hle maya chuti taka an perform that chu a ring phalo shim shimani an ho ko nga asuka in member te chu lompui na thuwa hlan mol mola dena bula chuan thil tha alo thlengang kati reng kha ati chuan dena chuan no pangchia dewa tong to lo turin a hantele a zan kha thil thuwa engma in thlak nga lo tur thuwa shil zui amuta fu ema wangin a ben mate chu bad house a shrai hloma chuta chuan athiam angto ka fuin lungai lo tur le tharuk chunga hla thatak tak a phwa tur thuwa shila japana ben chaberani pui tur thuwa tiamani beisilo takin chu muna chuan an president po chu alo omve reng maya an thu soya shiat nu chuan an perform that zia chu shilin an contract renew tur khopa cha ero anilo thuwa soitela ma se dena thu soi ang chu a thlenga tharuk chunga ben chaber le shalkal ber an ni theyani phot chuan contract a renew puile nge tur thuwa tiama thil hupur om takani awangin member te chu an zamin an nwal ri mai ma se asukai bok chuan a nem le mol mol hloma chel taka oma a eng zonga clear tla tura shilin konga om nge tur thuwa shil boka chumai baka andena hnena chuan a dream thar chu a hlotling mel mu ani thule an ben chu a hlotling ani phot chuan ama po chu hlotling anga in ngai ve tur thuwa shila chuwa thu soi chuan dena chu a hnein asukai luwa tawel da pa chuan a thei to ba chua tur thule a dream chu ati hlotlin sak nge tur thuwa tiamani a chua nu chuan asukai thin phu chu arang dup le a lim taka khe vurvurin pon lama andena po chu lim takin alo nui vele vurvur mayani ani telin asukai le blue member te chu an in ngai na tiala an thalak chu a phone wallpaper a mangin an zinga omve chu nuama ti tak zeto a abik takin dena omve chuan nuama ti zualin a hun man te chu anom pha thin hle bolhlo apai chu alai te chuan ahmania denan aluwa towel da a thu soi te kha ngai to chuakin a hlim lutuk chu anui le vur maya chu dena extra la ho chuan lo mufuin asukai bolhlo pai tur hlim lutuk chu makati hle a chuta asuka in dena amu rwal chuan ahmania a thu soi chu a ria chhuatir le khera dena zaklutuk chuan lam siamin kalsan zui dei ma se aruk tak chuan a ina asukai ron in son lut chu a hlim rutak zetani anu dewa dena chuan ei tur siam mol mola chuta tangchi a chuan asuka in dena ei du zong te chu sha in Japanese food a in western food angai na zok ti te chu sha in a chin chi ngala arin ai takin ei siam po chu alo thiam hle lunch an ei lai chuan president thu soi chu an re chuak le deu thu da number 1 streamer ni tura tharuk chung chau hunan neya wangin aruk tak chuan an zam hlom hle maya be se na chu nei ve te ma se an har sat tur zia an hria ta wangin an in ring tok tak thelavani chumini vek chuan asukai chu president nen in rem na an siama president chu blum laka chuan strict viau ma se asukai chunga ero a thale em thunga chuta asukai chuan president chu in bet puin bloom fence blooming te chu an tlem tial thule nithum chunga fence tam tak a hui khom thei tur thuwa shila president bo chuan tha alo ti hle nima sela a ho ko nga chuan asukai ril ru chu a ha hle maya president nena athu soi chu hangai to chiangin arem awanga soi mai ni ina in ngaya atak taka ero engtiangin nge ma alak tanang ti de chu a hri thiam lo tak zetani ti chuan engma thlenglo ang main bloom 10 photoshoot an ne na chuan awakal tang ngala thomno chi sang te chu in thla kwalin dena chuan a thomno ha ka piang mai chu a in me em vek thawa ma se asukai a mu rwal chuan a zaklu tuk chu a biruwat a member pui te po chuan an costume thlan chu du lovin bad boy dewa lang the turin thomno an thlak le a ma se chu po chuan atinu izat thlak zwal sa uzo kani atopa asukai churon in rolin simple de usi an in me tak tur si chu a thlan chu sakta a kon rong in anglo thau chu ha in
an ben ming ne na in mil turin pangparan kengtel vek boka chu athim thlan chu tha an ditlang hle nima sela dena chu aruk takin aril ruwa ha hle maya number 1 ni thei tura malak na hun an nei tlem e mawang chuan a member puite chu ama zong aya a strict tur thu ashila diet plan le extra lak hun mu mal tak siamin an eitur siam tu asuka in eitur trisel taka siam theinan le ol samzo ka an in biak po theinan a number chu pe zui ti chuan a ben me te chu rim taka practice puin re tak tak extra lak pui thina an ni tin hun man dan chu ataf e mawangin dena chaw lutuk chuan la thar ziak tur po in ngai tu an film apulei theime ulo eitur lama ani se arsa le thlai chaw an e thina wangin a member puite chuan an ning to hle a ti chuan nikhat chu asuka in member dang te chu chocolate brownie asiam chu aru kena pe a ma se dena na sha chwa chuan a thin rim hle asukai chu a hau ngal shep maya chuta member pakhat churon pen chuakin dena chu a strict ma thu thin rim takin a shilve ta saka dena thin rim chu ngoi rengin a chuak zui ta dayani asukai chuan a zui ngala ma se in soife atum chuan dena chuan lo in rol lo tur a shilin asukai ero chuan an ben mason tir chu a duty ani thuwa shila chuta an dena chuan maid ini a I boina tur ani lo atile a asukai po chuan huai sen taka changle tin a duty ani anga a boina tur ani thu chu a shil vele shamani anu dewa member pakhat chuan asukai nena chuan an ben member te chu ben mate setli ani mai lova chan thatak an ni thin thu le an limle thin thu te chu ha soi chuaka dena ngei po chu tuna amizia anglo tak hian anui vena sa thin hle ni in a soi boka ma se dena strict lu tuka wanga an member pakhat a chwa tak nuwa chang chuan atua ma chuan ngai an ole thei to me ulo ni in a soi ani chumi zan chuan asuka in thulom tak soi chuakin local festival a minute som perform na hun an nei tur thuwa shila member te po chuan an lo pom tlangin dena ngei po chu a hlim ta hle ti chuan an perform hunatan chumlo chatlavin an practice le ngal char chara asukai po chuan mi ten an shia theinan a thei to balo chwa ve boka zan khat phei chu an ma ni promote nan club pakhat ta akal chu a ho har hle maya denan angai tu ema wang chuan awazong nge nge ni chuta club awa thlen chuan pol pakhat in mu khom na an ben alo promote mol mol hi awa muwa ruito tak chung po an chanchin hlira soilai te chuan hlimle phur takin midang te po chuan an lo ngai thak sak ve zela ti chuan asukai ri chelu tuk chu dena chuan po in a shwai hota ni nima sela festival ni aron thlen chuan an ben ming chu postera chuan alang tatlat lo maya chu vele asukai chuan ngai dam dilin a in soifia ngala mascot anga an perform ngai tur thu shilin an invorlar theina rem chang taknia asia thawa wanga alo zialu ve roi thu te chu asoyani chumi nu chuan festival atan in buat seina kalpuina boy ngal hle a ama chu mascot anga in thuamin anu dewa bloom an ron thlen chuan mi ten an lo shengal chata kum upalam deuh te chuan asukai nena changa an ben an lo mel ria thu soin an ngai nat zia te chu an hril mol mol hlomani anu dewa chuan dena abautak da yawangin member te chuan an zonga reife an zon nuwa mascot thuam lo in bel chu wa mu in an mizon dena alo ni chu magan di hlom hle a asukai chu aru kin alo pui ve ani chumi nu chuan bloom chu animal costume ha in an perform ta a beselo utakin a viral ta chiam mai chuti lain dena chuan aril rukap deuh tu chu asukai bula chuan a soi chuak ve ta top maya an ben tan la thatak a phwa hlei theilawa wangin a ben me te chu anuk niam ni mai na lo in shiani nima sela asukai chuan chung phur ri te chu ama chawa a phur tur ani lo thuwa shila chuti lai tak chuan a member pui te churon langin ben an ni thu le an tluk powa tlurual tur an ni thu te chu an soi sap sapa tin member tin te chuan mo phurna in semin denan laphwa chaw aril ruwa pek theinan a phur ri te chu an chok ta sap sapa chumini chuan a voi khatna denan a har satna a soi chuak veta chu zang huai na in ria a an member pui alakalung oiwak lo po chuan ngai dam dilin dena lo ril ro ha chin tur zia de chu a hrethiama
atira changin besi na thar ne na bulchan thadle chu antum ta ni chumizan chuan denan asukai chu engkim awanga lom thu shilin alaka a dan moilo tak taka wangin ngai damadil boka chu athil ti ngai lo top ni in ri ruthar apu veta ti chu alang chiang hle an performance chu social media lama a viral na sahle a abik takin masko thuam in bela denatluk swal na chu alar zuarin mi te chuan mel cha anti thuan soi loi loya chu vele member dang te chuan live show nei chu an rot ta ngal nima sela chuti lai tak chuan asukai unau nu chu trap chungin ron luta apasalin awi resana wangin aril ruan na hle chu mai baka an company manager strict bear tuna blue manager ron ni tur chu aron thleng thut mai boka ama chuan cheni band member ni chinin tuna chuan bloom and culture ti ania member te chuan lom tur nge lom lo tur ti po chu an hre thiam lo chuta an manager pakhat zok kenzia chu bengcheng hian aron lut hlal mai boka khusaki chu president in a promote thule na azonga ha thak ber bloom and col chu amo purna ani to thua soya chuti rualin khusaki po chuan amale ama chulo in fak chop vele in engma lawa changa ropui taka cheni vorlar tu kani hi tuna chuan nangma ni po hi zero atangin hero akasiam don chewani ti in ring tok takena soipia piap mayani lelama asukai unau nu chu rilrun na takena la chap char chara athu soi chungun taka angai thlak nu chuan chu muna cheng ve tur chuan denale member dang ta phalna alak phota ngai thuwa shil anu dewa chuan pona uite chwa pui turin a in siama chuta denan uite a hlauti awa mu chuan makati in nu izatla ka ti hle ti chuan dena chu uite ne na an incom ngei theinan ti in pona chuan a hroi chuak ve ngala asukai chuan bloom an ron vul chho me ka wanga a hlimzia te chu soin an mascot video an viral mai ba ka an live stream po akal tluang ema chumi pia lama chuan manager thaber mai an neile azel te chulom omati tak je thu soin athu soi karlaka dena chu nirelo te chung an bula a unau nu chentir veri turin angena wa nei thlak dakin dena po chuan alo rem ti ve mai bok atuk zinga changin yuri chuan asukai mo phurna tamzia chu amuthiam ngala a chen pui blue member te chu no pangchia angmaya khosa in thilhote te ya po asukai chu anti boy renga an manager khusaki po chuan lo mu ve rengin tha ati lo hle ti chuan asukai chu ama chawa a omlai na soipui ta ngala blue member te khosak dan chu a thad lo thule asukai in atho sak vek thina wanga engkema anrin tak vek thu chwashila asukai thiam lo ani lo thu chu soitel bokin chutianga anrin tlak lo em chana ero chuan telvena ani ve tho thu ashila chu an thu soi chu tumlo de win den chuan alo ngai thlafuani chuta ammak tak main zana an practice zowan ho chuan asuka in thil in thla ka omti chu amuthiam ngala company an omlain khusa kain blue member te chu cheni ben practice room a ashwaya an independent ziale an mania anti tur anti fel thlap dan te chu mu tirin blue member te po chuan an ho vele ti tur chu in semin an cheta sap sapani rim taka an practice to nowa chutianga an mani an ti tur an motivate chu asukai chuan akhonga hlea mase chu anta na thatur zo kani ti chu ashathiam ve thawani chuta atuk zinga atho chuan member ten tuk chuan an lo insiam fel vek to ti chu awa muzuya chu mai ba ka an chet na nok te chu kalsan mai lovin antify le thlap bok practice tura an chu anu chuan trinity an avatlo le a asukai nena chuan an mani an ti tur an ti vaccine chuan I na hi engtin nge ni ta ang ti ina zota mase asukai chuan ana chu angai poimo berani to lo thu ina chang chuna chuan group member da zero an asukai chu bazar puya asoma chuta chuan member ten na an insem dan ti chu soin ani in e tur lama boy pui thu asoi boka chutiang chuan in sutur le intify tur bik te chu fel takin an inruat vek toni nikhat chu khosaka in blue member te chu mascot thuam in belin photoshoot anei tira mase chu dena ngai dan ani vak to lo ingtianga re nge mascot manga an ni na thop ala ngai don ti azo chuan
khusa kai chuan thupek chu zom top ri turin ati a ti chuan zana live interview nei tirin arwa manna angein viewers chu 50% lain apung dor maya khusa kai chuan ninga chunga video panga siam turle lathar le choreography tharan zirtur thuwa shil zui nima sila dana chuan lo hnialin midang laphwa asak du lo thuwa soi khata ma se khusa kai chuan norluin tuna an ngai poimo ber tur chu quantity ani thuwa shilani ni engemaw zat aliam le hnu chuan khusa kai po in bloom member te chu an independent ve ta hle ti a mu ve ta a an chen na in po chu an ma ani nge ya an ti fai tha thei to awangin asu kai chuan tho tur wa kanei to lawani khusa kai chuan atuk maya morning show channel lian taka an in lan tur thu shilin chu an chen na ina chuan shooting an nei tur thu a soi boka member dang te chu an hlim hle chuti rwal chuan an ina shooting an ti tur chu an zam ve dewa an in chung zong zong ti lan tur ani le ni lawan zo chuan khusa kai chuan ni te renge har satna omem ni ti ina zot ngala an ma ni ina quality an nei cheu chu pholang turina cha zui bok chumi zan chuan yuri chu in son chuak to turin a in pek mol mola asu kai chuan tho tur wak anei to chuan lawa wang chuan yuri chuan adu ani pho chuan a zui thei thule an tho thin angkha an tho dun le thei thu asu kai chua shilani chumi hnu chuan asu kain atop na turin uite chu a chwa puile a dena po chuan zui vele in asu kai nena chuan e dream pakhat e beron san le dona mo ti ina zota chuta asu kai chu nui su ringotin dena chuan asu kai chu mi a ang maya anui mel phena birutla to lo turina ti a an kyanga oma support la ta tum thu alo soi to te chu soi chwakin kan hlotling mel mu kha e dream ani thu isura ni lom ni ati chuan asu kai chuan a chan man ma in ko la dong zui ina anvalet chuan in chu nok noain an va mu a member 10 in an ti fai khan alang lai chau lo ti fai thinin an thum no te chu room lama chuan an lo da nok noi maya machine po chu man theilowin alo cheda ibok interview an nei na tur room atang chuan until da nok zong zong te chu living room lama chuan an son phele veka chuta khusa kai thin rim lutuk chuan engtika ama cheni angan ni the ngai lo tur thuwa shil ta me mai chu vele asu kai churon pen chuakin waisen takin bloom chu achana engtika ama cheni an ni the ngai lo tur thu se ve se in bloom an ni thu le cheni anga omtir tum tla to lo turin atia an mania theina le takna om chu mu saktum tura shil bokin chu athu soi chuan dena chu an ni hle asu kai chuan soi chun zom zelin mitinin thatna le thatlo na soi turan nei vek thule bloom pu in an ma ani ringam tlat tu an mamo thu soya an talent te chu an in tur ang taka an pho chwa theinan an kyanga adin tla tur thu soibok chumi hnu chuan member te chu interview nei turatana in buat sei turin ashila chumi chung chuan a unau nu nen in nok chu lo ti fai mol molin manager kenji po chuan athian pakhat somin alo in puitir ve boka ti chuan in chu fai takin an chwale theitani lelama interview an chan ma in dena chuan member te chu a fui mol mola cheni ben ming chu lam rimi alo tura shilin bloom an ni anga theitop chwa jok turinati a ti chuan an ti turle an soi tur cheu te chu an injir ngal mol mol mayani atu ka chuan host lisai chu an thlengta a chunu chu bloom du ru tu lo ni in interview po chu akal tluang hle maya chuti lai tak chuan yuri chuan a unau nu chu engemoron shilin bengcheng omna lam pona chuan an chuak dun ngala yuri pasal hlui chuan thing thi in ngai damalo dil vel luam mayani chuta in chung lama lu san le mayan tum chuan yuri pasal hlui chuan yuri chu a upat to thule amalo chu midang du tu aton to lo tur thu shilin alama let le mai turin alati shama chuta zet chuan asukai thin rim lutuk chu a in sum zo to big lo ani na dik tak soya azil tak shrep no chuan yuri pasal hlui chuan athil ti that ve zong zong te chu a soi chuak ta chiam maya boina ato apianga asukai lama atran thin thu te chu soin tupo in thil kan ti swal ve kalom min ngai dam the mai lovem ni atile shama chuta blue member pasari te churon chuakin danan asukai kwa pa chuan kan buai lutuk ikal mai thazo kang atia
chu an che dan chuan khusa kai chu atilomin Bloom chu angai na ta sotani in chunga an lu le nu chuan Kenzia chuan hunan la nei thu soin livestream toite nei le lok turin ati a chuta kusaki po churon kal le in Bloom le asukai te chunga idamadila adik lo na ashia chwa to thule asukai thu soi zong zong te chu dikati thu soin akai shwai dan ko nga thak to tur thule Bloom ani ang taka ma an son theinan thei to pa chwa pui tur thu atiamani chumi nu chuan asukai chu afalina bia a lom thu shilin company a tho tir chuan harsa ati ve hle thin thu shila ma se strict lu tuk ringo chu thil tha ani lo zia le lim mel puta nui ve thin poimo zia te chu asukai laka changa azir chwa thu soyani ti chuan yuri po chu a in son chuak ve don ta a ma se asukai chuan a thei to pa Bloom pui chu thlang zokin a u nau nu chu azui chuak ve talovani atuka member ten asukai in son chuak lo turan ria chuan an lim hle maya in chung na po chu awaya khoi ve kalovin until eina nok anti fai ngal zel tur thule in suk le thleng sil thleng chuan an pui tur thuan soi liam liama asukai chu lom thuan shil mol mol bok chuti lain dena chu nilenga company huna man nu in lai taka aran hove che a chauti ria taka athut nok lai tak chuan asukai chuan vapanin thok le khata dana chu atho chuak le thuta an mazona dartboard chu tin ranin asukai nena chuan alai taka abur chatani chuan min dei du angem ati tamaya ma se a thil ngala wang chuan athu soi chu thengil tura shilin kalson de atumani chu vele athu soi lo ngai tharu ring tu a member pui te chu anron chuak hloma athu soyan riat vek thu soya do pa chuan engtika changa asukai du chen nge ani te chu anzot loi loya chuta dena chuan an riat swal thu soi vatin chutiang ani lo kadu lo shim shim ti in chutiang ati chan chu asoi fia ta ngala ahla phwa chu president wangai thak terin ani po chuan tha alo ti viawa ma se number 1 din muna langkai thei tur khopa tha ani lo thu alo shilani dena chu mangai na lam hla phwa turin alo rona ma se dena chu ngai zong la ne ngai lo shim shim ani awangin zirjian nan ti in dating lam chu ti ve china tumta a ari ruwa chuan asukai alan masak bera wangin a research atan in date puya som chu atum ta ni in soya chu thuwa ria chuan asukai chu a thong hle anuwa da zero an dan chu afala bia in thudik chu soi maila ithin lungchung ril tak chuan asukai hi eduani ti ro ti in azota ma se dena ero chuan kadu lo bok la thata ka phwa chwa theinan chawa som chwa kani ati mak thung zana chuan member te chu room pakhata thu khomin denan a hla phwa turatana inspiration anei theinan ti in an love story che uchu an soi dia diata ma se alung chia thlak hlom em awang chuan dana be dong chuan heta om hi om zia om thlod lo eng inspiration ma ka hmula wang ti in ngai tuana fi ma man theinan in chunga a chhota daya relo te nuwa asukai chuan wazui chawin denaril ruha rukzia chu a sheverenga ti chuan botol chu la in bom chunga son ka tilu the ni chuan min chwa pui du angem ati vele ta a dena chu a thong chiang hle chuta asukai chuan botol chu atilu thei ta tak taka ma se dena chu ngoi vung vungin atopa zirtop nia a mantur thu chu asoi zewa rang takin achuk ngal nal mayani atuka chuan lam anjir na huna asukai chuan lanchawa pe a amo phurna nitel sia alo chunga awape ka wang chuan member te chu an lo lom hle ani ti chuan dena chu bia in mi tu emhne na changa thurona lak thule inde nan chuan sahuan chu achat berba ka atlom ber thu asoya dena chu ashil hai ngang mai chuti lai tak chuan yuri chu eitur ne na ron thleng vele cha cheni bentana eitur ron keng ni in Bloom po chu aron ken ke ve ngala member te po chu an lo lom hle ani anuwa dena chuan inde dan tur le ti tur vel te chu alo en kwal ve na sa hle a ma se a huna ron thlen chuan a member pui te chu an ron lang ta thup maya a shana chol an nei ngai lawa wangle indi thoven nan ti in an lo zui ve rup maya
dana chuan engma a fil theilo wawang chuan alung oi vak lo chuta asukai chuan dinamut fu vak lo chu alo muthiama member dangte chu kaldu bik na an nei ani chuan anti tur theu chu lo ti san mop mop mai turina shila tin Zirtirtu ani chin thuwa soi chuan member te chu an thong hle denan ala shil lo chewem ni a Zirtirtu ka ni thina lom ati chuan dena chuan zakve deuh tak hian ka Zirtirtu ni thin ti po ka shetola ve a alo ti vata chumi hnu chuan member dangte chu thil dang en kwal tura kalson sap sapin dai zero a ero chu ala thului tlata dena ngai dan ni lo lutuk soitlang top she box si chuan lung oi lo dewin in tur le turin akal san ve ta dayani chutia dena akal son hnu chuan dai zero an asukai chu denan a dream ati hlotlin theina na fui thin tu a Zirtirtu soi thin kha ani le ni lo chu azota chu chuan asukai chu a thong hle dai zero chuan soi chun zum zelin dena ta na asukai special zia le angai poimo zia te chu ashila azaya ngai thlak masak ber chuma asukai fuina thu soi te chu lo record vekin abeidon changa pianga dana na ngai thlak non fo thin thu asoya asukai chu denan tundin hmuna thlen theina ber pakhat ni ina soyani rewak lo nuwa dena po chu in turnen chuan ron let le to a dai zero thu soi chu lo she ve man vekin athurukin asukai benga thlengta chu poyati thu asoya asukai nena chuan in thlak na sato tak zetani Zirtirtu na itholai nen khai khin chuan mission hlak angini to alom ati a chu athu soi chuan asukai ril ru chu ati hnual roi mai dena chuan asukai chu atha zongina in thla ka ti du na ani a ma se a in soi fya ma in member pakhata bo thu chu anron soi thuta azong turin an in tender le ta hlomani lelama chani benten asukai unaunu e tur siam chu social media lama an lo post saka chu vele zan khathil thu leka yuri chuan order tu nga phahle ti chuan festival a adur chu wa hongve in asukai puina angina chumia tan chuan asukai chuan nili chung chulala ka wangin dena chuan aru kina ngai tak ze to a atel lo chuan in chu aru khwaya sha in zinga tho vele a lo betu le e tur siam tu po an to lawa ma se ari ruput mang chu soi chuak lem lovin angoi le tla thunga member te po chuan asukai le a e tur siam an ngai zia te chu an lo soi ve sap sap bok atu kalam an zirlai chuan khusaka in e tur a chin tur thuwa shil hloma member dangte an phur em lain dena ero chu a phur ve hau lo thunga chuan lam siamin azui chuak ve pe thlod lovani an practice zo nuwa in an ho nu chuan choka adar thalang po tol thei to lo chu asiam thangala achan po asuka in hon har sa thin ti ashiat wangni in chu asukai angai tu azia alantir ve danani a arukin alo ngai to ave em top mai thinani chuta a member pui nowa chuan thil omzia chu she thiamin aum da na chang chuan asukai adu zia alan chian hle thu asoya waisen takin aril ruput mang chu hril top mai turina ron zui chu vele andana po chu in ngai to achiangin manmo takin asukai omna festival a chuan awatlan ngala awathen chuan asukai chu alo thong hle chuta dena chuan athu soi asukai na hriat swal chungchang chu asoi fia ta a atha zonga in thlak dang lam asoi tumna ani thule kong engkema ahma ai da ya athat zog thu asoya Zirtirtu ani lai khat chuan a hla uve deuh thin thu soin englai powa malam pan thei tura chakna pe thin tu ani thu a shilbok chuta lom thu suinan ti in asukai akwa theile theilo zo tina bana phar chuaka asukai po chuan tim deuh tak chung chuan zoi muwa ngawa panin dena chuan nget takin lo ko a chumi nu chuan rang takin atlan hole ta dayani asukai akwa rwal chia khan aril ruwa hla aron langhal zut maya ina thlen vele love song chu phwa than ngal charin zan khwa ina boi puya atuk zinga asukai ron ho tho man sha chuan an hlimin asukai po chuan dena chu tukvela lo siam thata wang chuan lom thuwa shil zui tlailama chuan in chunga asukai chuan thom hnowa phawa chuti lai tak chuan dena chu guitar nen ron chovin asukai chu ala phwa ngai thlaktir masak bera du thuwa shila tin member dang tele president ngei po chuan tha an te tangang mai
Tichuan ranking nga po ma an son nge base na nin an record tangala. An zo nuwa an dai zero chuan denatsu asukay adule dula uzod lein. Denatsuan katana a special zia chiang takin kasya a atok may tirungotin at chang. Ni enga mo zat aliam le nu chuan an ben ranking result chu ayan le theita a. An vai mai chuan an tinapurang dup le. Chuta number sumriat pasari na a an ti an riat chuan an nual ta ri maya. Hunan nei tlem tial bok nen. Eng tiangin nge sang tak an thlen the nan ma an lak le ang ti chu an riat hiam lo hle a. Masi chuti chung po chuan asukay bok chuan a eng zo nga thlir saklein. Hunan la nei thu le bedong lova atop thlenga an be tur thu asoya. Kusakay po chuan lo chompuin. Bloomin number 1 an ho theinan atop thlenga chanalag tur thu asoi ve bokani. Asukay chuan member te chu an hnualin an lungay hle don ti asya a. An practice na huna chuan e tur avaken saka. Chuta den po chuan leader ani angin a member te chu a fuit har le a. Hunan la nei thu le bedong mai lova theitop an chwa tur thu asoi chuan. Member te po chuan an malak dan tur te chu an soi khom ve ngal sap sapa. Contract an renew le ngei theinan atop thlenga be chu an tumani. Lunch an edona an dai zero an denatsu ama zana athusoi. Atana asukay special zia asoy zia chu zotin. Iduti na emni tiin azod le chen maya. Denatsuan chutiang kasoy lo shim tia achan chuan. Dai zero at chuan in ko ati kasevere ngania o. Indu dun lutuk ati le shama. Chuta denazak vede chuan. Limviaw na tura umlaw mason na kalanay leinem ati taringotani. Nikatsu ina an layin denatsu a member pui takarat chuan avapana. Aday ria an chanchina zia chu Zirtirin. A member pui te chu englay po ang isan reng thule. An mani zon chewa chat na le chak na an nei te chu alaw ziak chuang veka. Masi aming nuaya iro chuan eng ma azia lan vela wawangin. Denatsuan at sana zota. Chuta takarat chuan midang anga quality nei velo nia a inhriat chin thu chu soin. Midang zong ain alo inda niam china. Chuwang chuan a chakna chu enge ni tipo a hri theilovani. Chumini chuan khusaka in thulom tak mayaron kenga. Bloom chuan a voi khatna atan live concert an nei tur thu chu soin. Chuta chuan lapahni an sak tur thu asoya. Dena puan nung zok melody le an lam saber kamagen ti chu an perform donani. Chu thu chuan member ti chu ati hlimin phurna tharan nei le ta a. An live concert chu akal tluang ani hlau chuan number 1 ni thena chance an nei sang hle dona. An perform dan tu te chu an ngai tu ngal char charani. Asukay po chuan ngai dan alo nei ve chu soi chuakin member te chuan cha an titlang hle a. Ti chuan hunrei lo te an la nei chu practice nan an manghal char chara. Chuti rualin mi nga even an hlo le azwal theinan live stream le social media lama po chuan an active chun zum zelani. Chuan in buat sa ina chu an base ang ngei chuan akal tluang chho ve zela. An ranking an han check po chuan lo tha chho ve shetin somruk na a an ve to ani. An konsat huna thlen ma ni la ma chuan vandoi thak takin member pakhat ru se chuan ake atin apal hlau maya. An tho na sat lutuka wanga lo na deu to reng chuni in midang tinwal tu ni adu lawa wangin alo zep latani. Member dang te chuan konsat ma chu chol ha dam ri turin an ti a. Ma se inan thlen chuan akena chuan zwalama panzel te chu mu chuakin asukay chu asyat pui masaber tu ani a. Hetiang chuan engtin nge i-perform theyang ati chuan ruse chu angoi renga. Chu thila lawa wang tak chuan alo soi chuak ngam lo rengani. A member pui ti an run thlen kim nu chuan damdoi ina an kalpui ngal vata. Doktor chuan karni chung chul tura lo shilin. Konsat la chu atuk mayani to si a. A perform ve thei don lo ti asya chuan alungai hle. Nima sila member dang te chuan lo nemin stage cha a ve nge tur thu le. Ading thei lo wani po in an mani chu an thut zok mai tur thu an soi sap sapa. Ti chuan an choreography thak dan tur chu ngai tu ngalin thu chunga perform chu an tum ta ni. Concert an nei hunarun thlen chuan base ai takin mi chu an ron kal thahle maya. Mi pui zinga chuan milar po lo tel ve in bloom en tur chuan aru kenaron kal ve wang wangani.
member tin an konsat chu life apek chu ani tur thu le president ngei pu in alo en ve don ti an hria chuan an zam hle maya an mahun chu konsat a chuan a in nga thui hle ti po an ri chiang ti chuan a topa state cha chuan lonin thuthleng a chuan an thuveka an member pakhat in hliam an omawanga thuchunga an perform tur thu an soihnu chuan thiam tak main an hlapani chu an sata a dena chuan mi pui zinga lo thuve asukai lam chu wa hoi phein anui suk mayani an ho nuwa denan takara chu adairia pelet le a achunga chuan a thadna le thiamna ani te chu phek ni lai maya chuan lo zia khat vekin takara ana chiar chuan a hlim tak zetani atuka chuan ranking chu en thein omle ta a asukai chuan base sang taksi zamru de ubok si hian a phone atang chuan alo enve a an reng chu lo in apna sato hlema se an hla melody di chu number 3 ya alo oma asukai chuan a uin poyati pui hle chuti rwal che chuan dena kol ron luta chu vele asukai chuan apui reng lo hun po ala top lova kan be nun le don nia ti in alo hnem ngala ma se dena chuan ranking chu en chiang me wamo ati chuan asukai chuan a han en chale ngala chuta le an hla melody chu number 3 ya oma se come again zok chu number 1 na alo om reng ti chu awa mu ve ta che a an goal ber an ti hlotlin theita ka wang chuan an hlim hle chuta an dena chuan asukai chu mu ngala du thu shilin man mo takin atlan ho ngala awa thlen chuan asukai po chuan pon na dingin alo ngak ring to ani an pani chuan an han in ende wang phota ma se denan asoidon chia tia a fence mei che pakhat hian ron ko athudin adu hle thu chu aron shil tamaya dena a hoilet le me uchuan asukai chu in chunga alo lut man to ani dena po chuan azui ve ngala ma se nula hnena chuan ani po in a fence ani anga angai nat ve tho thu le chu bak chu be se tur om lo thu thlang takin na shil ma sa photani in chunga avalu chuan asukai chu pangai tak angala na lo tuma ma se de na chuan lo she thiamin lo thona tur engma a om lo thu soin pangai tak anga lander chu atu lo thu ashila thil dang ngai to alawa ama chau chu en top mai tur ashil bokin alaka ari ruput mangjong chu ashil ta vekani chuti lai tak chuan member dang te po chuan ron thleng ve che a asukai chu an hlotlin theina na fuina saber tu ani awang chuan lom thu shil molin an ben chuan interview tura som na an don ngal sup thu te chu phur taken an shila konsat nei le turangin na po chu an dong na sa hle chumini po chuan chhuale ngalan ngaya member dang de chua nu chuan dena chuan asukai chu athil soite lo shareng tur le lo ngak turin angen ani thathuma liam le nu chuan bloom chu an hlotling ta hle maya Japana ben lar berlo ni to in photoshoot le interview chu a in thlakin an nei de ureng maya achang le brand ambassador ni torin contract an sign de ureng to mayani chu mai baka an contract chu renew ani boka kusaka hi chuan abul tan na chawala ni thu shilin in ngai tlom le tai mata ka tho rim chun zom zela pai mo thu te chu ashilani interview an nei na pakhata chuan member pakhat lim lutuk chu ding chuak thutin kan member parian na khala om ve se chu alom om le zwal ngotang mule ati thuta ma se member dang te chuan thut tirin in beng dai turin an lo shil watani khang hun chung zong khan de na chu athok ha berani a midangin inti hlim na hun an nei lai po in lathar ngai to areng rengin abu hai reng chinani member de chu ina an om man meu to lawa wangin asukai chuan in lama te tura nei tlem to hle a achang le a unaw nu bula chuan waleng chenin nikhat chu yuri chuan dena nena an inkar chuan malama pan le pan lo te chu alo zot nol maya chutia yuri in alo sheve chu asukai chuan makati hle dena nena an in kwa khan yuri chuan alo mu ve renga indu om dun viawalom ati chuan asukai chuan tun hun hi blum ta na hun poimo takania abik takin denatan ti boy ka dulavani tin dena nena an din mun in thlau lutuk chu asoi chuak zui bok ina alet le nu chuan po na kek lo dar noi mai hi amu a makati hle revak lo nuwa member tamjok chu an ron thleng vele a chen an tlai deuh tur thu te chu an soi boka
chuta asuka hi chuan an perform le masak na ber tur a zo chuan dai zero chuan dena school local to na thina ani thu asoya asukai lo tho na thin ani to thama wangin an rola kal ve tur chuan a som zuya ma se asukai chuan thil thalam sha ring tur an ilem lo thu soin an yal thung chuta takamia chuan an member chuak ta akol thu soin skula an perform huna chuan ron en ve atum thu asoya ma se chuti lai taka AG ron lu chuan thil tha ani lo thu ron soi vele in min chua san towa eng in zom na ma kan nei to hle ne mati a eng wanga be public nge ani chu zotin chumi chung changa chuan an in hnial zui ta shep mai ani chuti lain asukai chu chome siam tur om mai lawa wangin leiturina chuaka ma se ro chu lo sur ser serin do mai tum lai tak chuan andena chuni hliap ne na ron thleng hlo maya asukai chuan mi inan lo mu palang ti ahlawa wangin dena hlata chuan akal zela ma se dena chuan awan ele zel thung ti chuan asukai chuan an school hluya an perform tur chungchang chu zotin en tura akal ve thailo tur chu poyati thu asoya ma se dena chuan atan liaw liawa an live tur thu soin lo en nge turin a shil chuti lai chuan an hnunga kalte chuan blum chungchang chu an lo soi malmala chu vele dena chuan asukai chu alama putnain an hmu lo nan ti in ni hliap nen chuan an in hliap wata ma se asukai chuan chutia dena nena in nai taka an omlai chu mi tu emo in an lo mu pal hlawani chuan dena mai ba ka blum chu an ming che hle don ti asia a social media lama social an to kang ti te chu alo lo pui hle ani ina an let le nu chuan an veranda lam chu alo nok noi ti an va mu chuaka mi tu te namo lungan vom lu thin ani mel hle arangin kusa kai chu aron thleng ve ngal thuaya member te chu an thom no pek tura shilin police in an chin fel ma chu hotela an omri tur thuwa shila asukai po chu au nau nu bula omri tura shilin a lo chu ala don chun zom zel tur thuwa shil boka ma se asukai ero chuan chu mun en kol chu atna ani thu soin alo om tur thu asoi ve tla thung hotel lama chuan denan asukai rangot chu angai to a in biak na nei puya tu mapiangin de boy tu an om zelemo beturin hwai sen na ane tok le thin lo ni in soeni lelama member pani te chu an lo in hnial boy le meka pakhat chuan azirlai chu chhun zoma certificate nei nge ya tum lain a pakhat jok chuan blum nen ma hun an nei lo ni a sha in a hun chu blum tan za a hlan lo ni in lo nga ya chutia plan dang alo nei chu a thin rim hle a atopa dena chuan wabeng dai hlomin atu ka an perform tur chau chu ngai tu a ri turin a shilani atu ka chuan school management lam chuan an school a perform tur blum chuan vatlo a an zinga chuan Zirtirtu pakhat helo telve in chupa chu dena history teacher ani nge a chutianga azirlai hlotling tak a mule theita chu alom tak zetani member dang te chuan skula kallaya dena mi zia chu chakin Zirtirtu pa chu an zot ngal sap hloma chuta an Zirtirtu chuan dena mi zia chu adang lam hle thin thu soin Zirtirtu asukai ron kal nuwa a thazonga in thak lok thu soi boka member te chuan chu a Zirtirtu soi chu an ne na thok mek asukai ani thu an han soi chuan Zirtirtu pa chu a thongin a hlim mel ngal hle maya hunjam changa la in motir ve nge turin angen zui chuti lain in lama chuan asuka in an in lo so samtu chu aman chuak to a chupa chu tu dang nelovin blue member hlui chuak ta rayo lo ni a an be na chua san nuwa po member pakhatin ala biak chun zom china an hlotlin tak em awangle ani chu na nei lo zo kani awang chuan chainom na a indi thei khum an tum ni in anga ya athin rim em awangin chutiang chuan a chetamai ani member dang te po chu an ron thleng ve ngala nowa thin rim lutuk chuan hau shapin avabiak thin chan chu angai poimo em wang zo kani thule chutianga ache du chu makati hle thu asoya chuta rayo po chuan indule police chu in ko thelom ti in akal ma chuan bluma chua san chan chu dena wanga ni lo thule an hlotlina rin lawa wanga chuak ta zo kani thu te chu asoi fi a dena ngei po chu blum chua sana nadang zong mai tura ashil thin thu asoyani chuti lain blue member te chuan dena history teacher chu an ron try hove a
asukai chuan lodong songin achwa dona chuan asukai chu ngai damadila engemo an soiduna athu soidan le aum dan atang chuan asukai chu alo du ve thin hle ni inalang zana chuan member te chu room pakhata an in mukhom le a nowa chuan in thiam lo deuh tak hian lo belo top tur kania ka ti palani ti in a member pui te chu ngai damadila tin dena chu abik taka ngai dam dilin an vai mai chuan a ril rulo than zia chu an hre chhuaka thudik tak reng chung si in ama chu thiam lo alo in chan vek thina a she omle a chia zong chu in belin tuna chuan member te chuan an ben hlotlin na chu dena ani ti an hre to a member te chu in rem taka an om theinan alang lo lama tangin thei to palo chwa ve thina ni chumi nu chuan dena chu asukai bula vakalin omnom lava kalo siam che ani chuan min ngai dam don nia ti in amma a om dana wang te chuan ngai damadila asukai chuan han chan let vak dan tur te chu shelo ma se dena thu soi zong chuan athin lunga ne tak zetani atu ka chuan skula perform turin an chuak ta a chuti lain asukai chuan member lui rayo chu vahmu in aril ruput mang tur chu asha thiam pui thu ashila ma se angai tu ana thalo zok chu a in ne tir zelani chuan a to pa she omti ber tur le in Zirtir chu ama chawani thu shilin azil hlak boka ril ru ha dam le thamwang taka omadu ani chuan hunala om thu shilin blue member te chu ngai dam dila in remna siam pui turin a rona a thian te vek anni ange in an lo ngai dam tur thu shil bokani chuta rayo wa chuan tinge heng zong himin shila tia azo chuan asukai chuan ani po in hun har sa ta galo paltlang ve to thule depression awanga hun rei tak chung alo boi to thu te chu asoya ma se ngai tu ana thalo te chu in ne tir du mi alo turina cha nun le ani school lama chuan member ten an ti tur chuan te tran mop to a chuti rolin rayo le asukai te chu school lampan chuan ke in an lo tlan ve meka asukai chuan atlan chak thei to lawa wang chuan rayo chu manmo taka tlan chun zom zel turin a shil school ava thlena kenjia na lo mu chuan rayo wa chu full support alo pe a blue member ani laia an inshon chin lai te chu ngai tu chuakin a thian te chu an perform zo hun ngak ri turin alo shilani rayo wa chuan a thian te chu alom puin nunglama chang chuan alo au phurna sa hle a ti chuan an perform zo an in mu chuan ngai dam dilin engke ma chuan she omati tak zet huwa soya chuta member pakhat plan dang lo nei kharon tong chuak vele in nangma ang che in kepo in rin na ka nei lo ve thawalom chu wang chuan plan dang po ka nei reng boka ma se tu na chuan ka ti swal ka sheto azong in blue ma hian ka ril ru ka peto don ani atia ti chuan an vai chuan in ngai dam tonin lim takin an in kwale theita ni chuti lai tak chuan rayo wan kong laglowa asukai akal san thu chu a hre chuak thota chu vele andana chuan asukai chu school nen inzom na thata kan nei lo ti a hre chuaka azong turin manmo takin a che chuak ta ngal reivak lo nuwa asukai chu gil khata hlau em alo thu hian awa mu a akut te chu akhurna sa in dena chuan a hne mol mola chuti lai tak chuan a tho pui lui history teacher chuan ran panin dena hne na chuan mi inan ron hupal che ani chuan boina athleng palang tia shilin in chunga lo lut ma saturin a shila asukai chu ama in alo boi pui mai tur thu a shilani chuti lain blue member dang te po chuan zirlai te chu ming sign sakin thlati an lo lak puya chumi nu chuan an ti tur zo felin ho turin in buat seita a chuta member 10 asukai chu history teacher in anga event an ria chuan Zirtirtu pa chuan asukai adunia an rin thuan soya ama in an inkara engemotak alo to ani mai lo mo an ti chuan dena thik lutuk chuan chutiang ani lo thu chuan alo chang watani ani na taka chuan Zirtirtu pa chu mi fel tak mai ani a asukai ne na tho dun khanwa mati in asukai chu mingil nei takani ti asheboka achunga thilom omlo tak thleng te chu ashe ve rengani zana ina an ho chuan asukai chuan nui sang hian alo loma an hnathar chuan streaming a number 1 din mun alu ale awangin alom nan cake ne nalo surprise ani
denan asukai anga ito mawang chuan chokalama ati tur de chu ati fel pui zung zunga ama awanga an member hluinena inrem le thean ni awang chuan lom thu shilin asukai po chuan chuna buai pui nga ya a omawang chuan pui ati thu soya ma se rang taka danan awanga event nga lawang chuan alom hle ani chutianga a thut chan chu atlan na lama a chawlutuk wang ni in a soi tlata ma se dena ero chuan a stress na sadlutuk wang ani ti chu a shereng thung Roma dena avalu chuan member ten asukai dan surprise party hwai khot antum ti chu avashe chuaka asuka in antana athil ti le athorim na zong zong chu sherengin lom thu soinan thil chete ti sangve andua in ti fai in chei moile e tur siam mai baka asukai tan thil pek pek antumani chuti lain president chu blumin hlotlin na an chan chona chuan alung oin alo lom hle a ma se khusaka ile akenji atenena meeting an neina chuan asukai le blum in po lutuk chu angai mo thua soi chuaka maid ani angin a duty chu blum en colony ti shathiam tho ma se abik takin denanena an in ngai na lutuk chu tha ati lo hle ani chumi nu chuan khusaka I chu asukai muturin avakal ve ngala blum nena an inkar president ina ngai dan chu shelin atna chu film khur taka tho chun zom turina rona abik takin dena chu la sham sham turina chabok zana chuan member te chu asukai surprise dan tur soin an thu khom le a dena po chu hanron ve thin ma se arin tlak viaulo atuka yuri chuan dana te chu vatlo in e tura vaken saka chuta chuan asukai damlo thu chungchang chu chuak ve che in daijiro chuan skula alet le wangani thule a stress lutuk wang ne arin thu alo soive a yuri chu a chong hle chuti rwal che chuan school management lam chuan member dang te chu an lo be mek boka an school ta na promotional video an siam tur chungchang ani in history Zirtirtu pa in asukai chungchang an zo chuan principal chuan alo elo ti sha deuh hian asukai chu asoi chengal ringota chu vele yuri ron lut chuan principal chu an khum shapin ka unau nu hi mi thalawani reng reng lo anuni ti chevekani atita sia sia mai member dang te chuan history Zirtirtu pa chu chanchin kim chang an lo zo lain daijiro chu asukai unau nu nem turin a chuak thunga chuta chia chuan thudik tak chu arun lang chuak ta ni asukai chu Zirtirtu thatak ni in azirlai te po in an ngai na tlang hle a ma se nikhat chu zirlai pakhat chuan rampo na zir chun zoma du thuwa soi chuan asukai chuan zirna in thadeu tur te chu alo ko mu a nima sela chu zirlai me chenu chuan asukai chu hau shapin afanu chu kong niklo zo tirtum angina pu ta shep mai ani chu mai baka ami tharani awangin Zirtirtu dang te chuan na an pe chuang na sa thehle a asukai la chu mengil nei tak midang te hnial har sati chi alo ni awangin thata kena pui ve mai zela nima sela chu angil nei na chu rem changa an lo lak sak zela chuta an midangin an tirna sa thei mawanga a hna a zo lo tum chuan principal chuan aril rutina thei ang tur berin na sata kena tong khum thina ramdanga zirzom du zirlai me chenu in na sataka alo soi chia ta wangle a thopui te ngei pu in an tran ngai lawa wang chuan a chanchin chu a che zongin adar na sa to hle a class alag lai te chuan zirlai chen khatin musit tak tak a tong khomin an hun khoral tu Zirtirtu that che tak angin an soya mitai ma le ngil nei em asuka in that na chau alan tir thin lain midang te hne na chang chuan huat na bak adong tangai lawa history Zirtirtu pa chau chu asukai din mun thiam tu chunani yuri chuan lungcheta ka soi chun zom zelin asukai chuan atwar thei to thlod lova ti thei engma anei lo ti hria zirlai te ma a ngai dam di la kun top no chuan skula chuan voi khat ma alet le to lova hunrei tak chung depression dam doi nena a in enkol nuwa yuri nen chuan restaurant an hongdun ta ni blue member ten thodik tak an hriat nu chuan asukai chu an khongai hle maya ma se dena chuan thodik tak an thre chuak ti asukai in a hria ani chuan sheomati tur thu soin member te chu asukai nena soi chuak mi alo turin a chani ti chuan lam siamin asukai chu in a tang chuan an roi chuaka
chuti chung chuan in chung chu lo chein an ti tur ang te chu an ti fil ngal zunga zana chuan asukai chu surprise in dena ti lo zong chuan present an pesap sapa ma se dena ero chuan pek tura sha thlod lo thu asoyani asukai po chu ahlim hle ti a mela chuan lang theya chuta surprise chu tum ma se a unau nuin engke malo shil chuta surprise chu tum ma se a unau nuin engke malo shil lok vek thu soi chuakin Zirtirtu anga ka tho na school chungchang po kha in re chuak ti ka lo shia alom ma se khang thila thleng kha a thazokin ka shia thleng lo ta se in mate po kani om si lawa ti in nui sang hian soya a hna a chuan a hlim hle thu soi bokin a ming om zia po chu a soi fia le a ma a alo soi to kha den a chuan la sherengani asukai chuan soi chun zom zelin skola blue man perform chu live in a lo clear ve a an hlasak mek chu Zirtirtu pakhata na a hlan thu soin asukai ming chu lam rilo ma se tuna idol ani thei chan chu a Zirtirtu soi wang chu ni ena soi thunga athu soi chuan asukai chu ani in manmo takin school lampan chuan avatlan ve ngala ma se avathlin chuan a chunga lu turin huai sen na anele ta thlod lawani chung thua soi zo chuan asukai chuan mi a takani ati zuya ma se dena chuan voi khatma chu tianga soi to lo tur chuan shilin ami sha to azonga thaberani thuwa shila member dang te po chuan antana alut ziale a chel zia te chu an shil ve sap bok anu dewa asukai chu in chunga chawin theitu in pa chuan ale khadon chu a chiar vel mai maya chuta dena po chu wa chove in asukai chu give a pek velawa wang chuan ngai damadila enge a pe kang ti chu hunrei tak chung angai tua to thuwa soipa chuan alama pot nain asukai chu adu thuwa shil tlang ta roi maya akota chuan a plus ti chu ziakin ama motivate tu berani thuwa shila ril ruha taka om to lo tura intiam tirin mi special takani thu chu ashil non mol boka chu an in biak na chu dai zero chuan alo ngai tharengani ni enge mozat aliam le nu chuan bloomin music video tharan ti chuak le ta a chu po chu ahmasa ang thowa lo tling le in charta po number 1 a haule chata tin chu an la vek chu munchan shana performing an fans thinlung chu an nele tak zet to a ni tin main an larna chu azwal zel ani ber bloom chuan an dream song zong chu an ti hlotling deu tho to a ma se chu an hlotlin na chu an fans te wang liaw lewani thu soin an support thlat na tel lo chuan chu din hmuna an din theilo tur thu chu an soyani an hlathar chuan number 1 din hmuna haulain treni hlai ro chu number 4 ra thunga an hlotlin na chana wanga member dang te an hlim em lain dai zero ero chuan lunga iruk na alo nei thunga ama zana dena le asukai te in biak na ashiat khan dena chuan engtiang pu in bloom chu boy ma se karto papianga in moa in motivate to na rota chutia an hlim em lai chuan dai zero chu alungai hle thungani nikha chu history Zirtirtu pa chuan asukai chu kafea in mu puya asoma kumtam tak nuwa athona school chu achwa san thu soin na thona hun ha thlak taka omreng chu nuna hlim theilo thu asoi boka chuta asukai hnena chuan bloom chanchini soya piang hian izirlai te chanchin isoi changa pianga ihlim mel kha arun lang chuak le thina ti a chutiang chuan eng emo soi chun zom zelin freestyle school pakhata atho mek thule school pa ngai ne na ain an lo thu te chu asoi chuan asukai chuan makati hle a chutiang school chu a om ti po alo shengai lo shima Zirtirtu pa chuan lo bel chiang ve chin tura ati chuan asukai po chu a phur hle ani zana chuan member te chuan event shanga an kalna athil thleng te chu soin an hun man dan te chu lim takin an soi hawa chuti lai tak chuan president le khusaka ite churon kalin an fans blooming te hne na changa live concert nei dura norna an sa thuan ron soya chuta khusaka in japana stadium lian bera bulan chan tur thuwa soi chuan member te chu lom wangin an in kwa ngal sup maya an du thu sam ber chu ti hlotlinin a om vele don ta ni president in asukai hne na chuan fen sang khat I hui khom thei tur thuwa min in bet pui khai la sha em
tuna chuan sangkhat mai nilavin noi tel an nita e inna thodana kalom hle ani ti in afaka chu chuan asukai po chu atilim takzet kar khataliam le nu chuan asukai le andana te chu in chunga an inmulia an kuta chuan a+ inzia sakton pa in an infui phurton ani inglai pu in an buai em reng thina ma se asukai chuan kar khat chunga hun man dan le athil ton te chu shelin blumin lotlin na an chan me ka chuan alo hlim ve tak zet thole zirtirtu anga atho alaya azirlai te lotlin na in atilim thin ang chein chu an lotlin na chuan hlim na apek thuwa soyani in noya an chukle nu chuan dai 01 lekha alo zir me ka chuta asukai chuan fuin anuam ti zong te chu azo chuan dai 0 chuan video siam nuamati thin thule director ni achak thin thuwa soya chumi pia chuan lekha zir chu nuamati thuwa soitel bok asukai po chuan dai 0 chu anuam ti zong ti a lim takanun mangturina fuya chuti lai tak chuan dena churon lutin asukai le dai 0 te lim taka an lo nui du na mu chuan athik ruve dewa ma se engma soilo chuan a ruma alu tadaya dai 0 chuan vazui lutin ithik ti mena tangin alang renga lom atia in chunga an thu soya lo shat vek thule ama chuan poiti na anei lo thu soin athik zia alantir zela midangin an lo muani chuan thil poya thlen thei thuwa shila tu ma in maid nen in ngai zong ti hi an pum du lawang tia shilin film khur turin a chani dena po chuan dai 0 lo thon na chu a sha thiam pui hle a amuthluk laya a phone lo engwa wa chu ve en sakin video edit dan vel alo en na sa hle ti amu atu ka chuan company a an konsa dot le atan in buat saya cholai lok an nei lai chuan denan dai 0 chu va panin director ani thenge yarin thuwa shila chu chuan dai 0 chu ati phurin a thei to pa chwa tur thuwa soyani an practice zo nuwa po dai 0 chuan video editing vel chu azir chun zom thina ma se anuam ti zong takani awangin chawve hle thin ma se alim em thawani an lathar chu love song lamani awangin dai 0 chuan tuipui kama shooting nei chu athlanga chu an lathar chu avoi khatnan amma ina direct donani zan khat chu in chunga asukai le dana te chu in hule in dana chuan engma alo mayan ni do nemo ati man to laya thil engki makal tluang chho em mai chu oi harsa ati thuwa soya thil thalawa thlengpal mayang ti ahlo thuwa soi chuan asukai chuan akuta chuan a+ zia sakin atnema chuta danan asukai kuta a+ zia via tum lai tak chuan an pia lokalo muzal an member pakhat chu a thon lutuka wangin atla thum chor maya athil mu chu member dangte ashil ve ngal vek tur thuwa soi zui ti chuan in hnuaya chukin ruma member zong te chu ako khom ngala dena chu in puang vek tura nor charin dai 0 chuan achong theile orol ring berin aman chuak che ani hi alo ti zui zata chuta dena po chuan asukai chu adu ngei thu te chu asoita a akha to ka an infui phurton thin thule abak chu engma omlo thu chiang taka asoi chuan uk chuan ani chuan in case mi alo mo alo ti zui zata member dangte po chuan imanga ina chu athiang hlim hle mai lo ti chun zom vele in asukai nen chuan lo in ko po ni se an support la tur thuan shila asukai nen chuan du sakna hlanin an chungchang chu an zep la tur thu an tiam bokani music video shooting an nei ni tura ron thlen chuan an ma ni lam tura kenzia ron thlen hun chu an lo nga greng to a ma se an motora ron thlen chuan asukai zong chuan lo khalin kenzian ake ati na deu thu thuwa soya kar ni chung chu aya o angai donani asukai na khalthiam lo lutuka wangle amwan lutuka wang chuan member te chu an thlaphang ru hlom hle maya darkar khat leka an thlen theina tur mun chu darkar nga nu vela an thlen thei chawan ring hial to atopa topa tuipui kam chu wathlengin music video shooting chu an tran tamol mola dai 0 chu director ni in adu khir zek mai boka achangin member te chu an expression awanga soiselin achang le an nui dan te chu a correct boka sexy de utaka nui tur te chuana ronani lunch an elain member te chuan tuna changa kumsom nuwa engtin nge kan omang le ti in an inzot kwala
Asukai po chu zon velein asukai ero chuan chan mai dan tur shelawa chu zo na chuan amu ta ti off pha dewa wangin chuan lama dai zero chuan idea tha dewa nei thu soina tlan thuta sin to ber tur chu tluang le thata kenan su zo theita ni tlai lama asuka in ti fel tur ang te alo ti fel mol mol lai chuan danan ama zana azi asak man taklo a+ chu akuta chuan zi asakin mahun chu ngai tua ha du lutuk lo turina cha mi thatak ani zel phot chuan mahun thatak ani ngei tur thuwa shil zui dajiro music video siam chu a hlotling hle maya chuti lain company lama chuan asukai chungchang chu lo soi hovin president chuan asukai chu mei tha le anatlin tak ni ma se thil eng kimin top huna nei thu khusa kai chu ashilani in lama chuan asuka in dajiro chu alans ngai nat em mayalo siam saka dajiro mela tang chuan engi motak thil thlenga omni inalang chuta le social media lama chuan bloomin tong kam chetak tak andong na sa hle maya comment na lama te chuan an huwa thu soi loi loin abik takin dena chu an hozwal hle a achan ber ni alang chu photoshoot an ne na huna denan asukai kut achel lai tak thalak adar wang ni inalanga chu thalak chu tu lak nge ti le tu ti dar nge ti chu shelo ma se bloom chuan na satakin an tor phani thil thleng chungchang khusaka in dena azo chuan dena po chuan zep nei ho lovin asukai adu ngei thu chu apoma ma se an in date lo thu chiang taka soibokin khusakai chuan karingang je ma se khovel hian aring vedon tlat lovani tia shilin a himjok nan athom nola a mundanga omri turina rona chuti lain asukai chuan athom no pekin alo chuak fel dai to ani ina an ho chuan pon lama media an lo pungkhom na sahle maya chuta in chung an balu chuan asukai alo omta reng lo maya dai 01 a chwa thuwa soi chuan dana chu athin rimin engwanga dang lo nge ani chu azota chuta dai 0 chuan chuak tu rathil tu chu ama ani thu soin ama po in film khur turin kashil to cha ma se engai thalovani kha ti in achulani chuan bloom tan engpo ati tur thuwa soyani dena chuan asukai chu biak tu mina kol ngal char chara ma se achang thei reng lo lelama asukai chuan president chu wa mu in an contract chu ti to patuma chuta president po chuan ngai dam lo dilin bloomin concert an nei na tur muna chuan na shwaya bloom hlotlina duani chuan a chua ngei chu thil chulani thuwa shil zui kenjia chuan denan media ma angai dama dil chu thil poimo tagani thuwa soi chuan dena ngai dan ani lo hle maya engthil ma ti swal ka nei hleinem hlimna tlem te nei ve turin dikna ka nei lovem ni ti in ngai dam dil chu atum lo bur maya athu soi chu president chuan lo shefu in acha edu lawani chuan kil khata lo omri ro tia shilin ngai tu ana fi ma put ma chu member paruk anga an kalri tur thuwa soi ta maka member dang te chuan dena ril ru chu min ngei tumin atil lo chuan an kem lo thu le ngai dam chu dil mai turin an lo shil ve boka ma se dai 0 thin rim chuan adu dan danin omti ro kan mamo lo alo te ve mak mai ti chuan bloom chu tv show ati chuan member paruk angin an inlan chho chanta a dena chuan in lama changa lo thlirin she ompo ati ve thin hle chu tiang chuan ni engemaw zat chu aliam vele ta a thoma sha ta piangin dena chuan asukai chu aron kirle anianga in alim man theikhle a ma se aron inlan ngai lo mai nelovin biak po theipo ina omsi lo Trinity a chuan dena chungai tu ana dinglowin aman mek thur shilin social media atanga chori turin a cha ani lo chuan ama le ama chu in pu in a intin amayang ti chu a hlawani chuti lain kusa kai chuan member paruk angin bloom chu a in kul chhun zom zela fans po ani tela pung chole shetin an tho rim na chuan number 1 a hlang kai le theita a chuta member chen khatin denaron le tura an du thuan soi chuan dai 0 chuan alu lul e mai ron le turin dikna anei lo alo ti le mak thunga nima sela dena chu an hla zong phwa tu berani awangin atel lo chuan la thar eng ma an nei thei tlat lovani
Denat chuan Bloomin avoi khatna atan midang hlapua an sadon ti chu alo sia a. An ben hlapua ngei sak duat lat thin ani awangin aril ruan a hle a. Ti theyo ro anei si lo. Chumi zan chuan dora akalna a poster a mu a. Band member an kimlaya mini in festival pakhata mascot huam in bela an perform huntur arun thleng chep to a. Denat chuan an buljan nali an lar chuan na ani awangin. Atil lo po in chu festival a chuan perform ngei turin a rona. Chuta member dang tin kirle tura an som chuan. Denat chuan hin rim tak hian thiam lo na anei lo thu bok chu ala soifana. Ngai dam dil chu ala tumbau lavani. Ni enga mozat aliam le nu chuan festival lian vak lawa an perform na muntur chuan vathling ta a. Mi puite chu an lo lomin an kal theipo an lo ring lo zoka. Chuta dana ho to ma in her chu member te chuan thi dingin an ruala perform ve tur chuan an soma chu huna chuan khwa khirna engma om lo thuan shilbok stage sa an handin chuan nu chuan dana chu azam ve deuh hleka ma se tu ma in an member zat lam chu an lo chik lo nia alana wang chuan konfi takin alam theita a thataka an perform thea wang chuan dana po chu ahlim tak zetani chumi nu chuan asukai unaw nu muturin avakala chuta yuri chuan asukai chu school pakhata athomek thule ata na recorder an hutsia thuwa soya dai zero kuta ada thuwa soi chuan dena chu athong hle ina thenrol chuan dai zero chu engwanga alaka je plat nge ani zotina haw shepa chuta dai zero chuan achak lo pha an hlo wang nia soin chan hlen an du lo thule an tan chuan inspiration ani thu te chu an rila atel lo chuan engma ani lo zia te chu trap zoi na shilani nowa chuan asukai address chu pe in dena chu chwa nga la tuma chu vele khusa ka chuan lo dangin hetianga ne a i asuka in a mu chuan a hlim hau lawang ti na shila a hnena asukai thu soi te chu a shil non boka ma se chu ti chung chuan dena chu akal lui ta thawani asukai thona school kota chuan thu in athun hutsia chu angai thla a asukai chuan engma soilawa ka kalawangin kati palani katana mi bik ini a ekianga ka hun mante kha kadam chunga ka hlimlai berani ka chaklo laya chakna tharmin petule min fui phor tu ini a hlutna nei lo anga ka inhriat lain ka hlut zia min shilnon fo thina ni kha chuwang chuan chona thar ma chon le turin Zirtirtu na ka chelle donani tin dena chu du sakna ahlanani chumi nu lok chuan asukai chu anau pangtenen chuan anron kalpheya dena chuan vapan ma se belovina kalpel ta dai maya chu vele history teacher chuan dena chu ni hliap avape a chu huna chuan asukai chu ahlim hle thu shilin no pangte chu par chuak tura azirtir thin thuwa shilboka chu vele dena chuan engtin ma chang lo le ni hlia po chu latalo chuan ruwa sur noya atlan hozui tanal nalani in lama chuan member 10 anril ruwa chu ano in shil ton hloma dai zero chuan director ni adu thule an bena wanga rampona azir thei rilo thu te chu soi chuakin member dang pani po chuan an tui zong tak lam zir an chak thuan lo soi ve buka ma se an activity nga lutuka wang chuan an duangin an injir theilavani chuti lai tak chuan dena chu hu nuanga ron thlengin blue ma hian za kan ril ru kan pengei turani ma se chu aya thil poimo masa jok chu a omalom ti in an ma ni dream cheu ti hlotlin chu arota chu vele member dang te chu loma wanga trap ngalin ngaidam an indil ton ta supa dena ta na ding ta turan ni laya bloom wanga an ngo erenga wangte chuan ngaida mandil zuya an ma ni tui zong lama ke pen ve to tur chuan thutluk na siamin an ben chu ti top an tum ta ni asukai po chu athona freestyle school a chuan a hlimin nuamati hle a azir lai te mai ba ka anu le pa tenen chuan an in po in anuam ti Zirtirtu na athuk le thei chu a hlim tak zetani Blue member te chuan president chuan va mua this ban an du thuan soi chuan president chuan dena wanga lo ngai ngalin member te ro chuan an ma ni du thlan na thewani thule ben anga an kalawanga an mimal dream po an ngai sak hlei thelo thu soin
an mani kong thewa lotlin na an chan thei nan malampan an du thu an soya president po chuan alo thathiam viau ni in alang nima sela an concert ni ni tur thlen chep to awangin an in gender ma a atop nan thei top chwa le turin cha a den an closing na a an sak tura phwa hla chuan president chu a hne hle khosa kai po chuan dena chu a in chir lo nan ngun ta ka ngai to ma sa turin a rona ma se member tin te chuan uluk ta ka ngai to in thutluk na an siam fel vek to ani ti chuan an concert nei tura tan ni tin rim takin an practice chara an fans te chu show mu nom le ro pui tak pek tumin dena po chu atel vedon ani chuti lai tak chuan cheni ben te chuan thana thu soi turin an ron tlo a blue member te chu an elpui lian ber an ni thu shilin an tel lo chuan a khohar thlak le tur thu te chu an soi lo ma an kong zo tur thewa chuan du sakna an hlan zui zana chuan blue member te chu an manager kenjia ho chuan bath house an kal le a kenjia chu manager chaberani thu shila lom thu shilin kenjia po chu alung chelek leka chuta an hodona an thu soi chu bath house ngak tu nu dena du ru deuh tu ni bok chuan lo shefu in an dis ben don ani ti asha chuan alung chle maya ti chuan ama a dinale asukai te thalak viral chongchang chu soi chuakin reporter te ne na soi tu chu amma ani thu soin ngai damadila nima sela dena chuan a thiam lawan hi lo thule a film khorla owangzo kani thu shilin thiam lo na anei lo thu shilani president chuan asukai chu athona skula chuan avakal chila bloom chu atirte achanga angai na thule this ben an tumawanga alungchia thu chu shilin member te chu voikhatal mu a soipui le turin angena ti chuan asukai po chuan ngun taka angai tu hnuwa member te chu awa mule tani asukai chuan this ben an tumchung chang chu soipuin an fans blooming te ngai tu atel turin afuya ngun le zwal zo ka ngai tu atur le an fans se thinlung te khe chetu ni lo sham turin a cha bok akal ma chuan member ten chimbain a en kol na le athu thatak taka shil thin na awang te chuan lom thuan shil sap sapa chuta asukai chuan dena hena chuan lathar zia I har sat le ti kalosia a ma se kalo ngak char charang ti in a hla in a hne thin zia le phurna apek thin thu chu a shilani chumi hnu chuan alo en kol shep to in chu thlir kwalin member te nena an sul hnu tam tak chu angai tu chuak zut zuta chuta khusa kai chuan concert ticket pe in engki mawangin lom thuwa shil non le a concert na chuan kal ngei tura abe sei thuwa shil bok concert an in ni tura ron thlen chuan member te chu an zam hlom hle maya an perform ma chuan president chuan fuina thu chatak tak shilin an fans ril ru chu tinhwa lo sham turin acha anon le ani ti chuan tluang takin concert chu an ran chhota a den aron let le chuan fans te chu ati phur zualin a ming chiat na lo nei to te chu an lo thengil vek to a tin show an nei karlaka Jenny ben te chuan an support ziaron lantir ve in bloom an ngai nat le thuan soya du sakna an hlan zui ani khatna chu ropui takin an tlingtla thei ta phota in lampana an holai chuan member te chuan nuaman ti zia te chu soin wal tour nei an sak thu te chu an soi sap sap hloma an dis ben tur thu puan zara ngai chu an hre ve tak zetani atuka khusa kai chuan member te ei tur breakfast alo siam saka dana nena chuan ni special takani awanga ama nge in ei tur siam saka du thu chu soin dena chu afak hle boka ala phwa te chu moya ti tak zet thuwa shil chuan dena chu ahlim hle concert na huna chuan asukai chu azirlai pakhat bloom fans le urinen chuan an kalve nge ya ma se a mudan thlen chuan ticket chu azirlai no pang chu apetha daya urin nena chuan lu tura hwai sen na anei lo thule bloomin and this band thu an puang tur chu angai thlangam lo thu shilin ho san maya tuma ma se president in alo mu chuan koletin special card akol chu ape a bloom perform chu vamu ve nge turina fuyani ti chuan asukai chu achunga chuan alut veta a an perform zo chuan dena chuan an ben chu ti top tumin thutluk na siam ma se chu an thutluk na chu an thin lungin apom pui lo thu a soi masa zeta ti chuan member te din hun theu chu soi fe in
an mimal ti du cheu chu ti masa phota a anya thazo ka an ron let le tur thu chu asoita a denan disbena du lo thu asoi chuan member dang te chuan ron tompui ngal sup supin an top mai lo tur thu le a aya chak zo ka an ron let le tur thu an fence te chu an tiamani chu thuwa hria chuan asukai chu loma wangin ami tuya tla hiala an fence te po chu ron ding chuakin bloom hla come again ti chu an lo sa ho diala bloom chu an lo nga areng tur thu le rin om taka an ta na an lo din reng tur thu chu la mangin an puang chuak ve ani member te chu an ta na an fence te rin om zia an mu chuan loma wangin an tap ve hiala an thil ti le an hun man dan te chu an update zel tur thu soin ro bui taka ron let le turin an intiamani kum thuma liam le nu chuan asukai chu atho na nga ya bok chuan ala thok renga chumeni chu ni special tak ni in bloom chu an ron comeback le to a asukai po chuan tv atanga lo thlirin an hlat har ber chu ngun takin alo ngai thlawe a chuta ala thu chiang taka a han ngai thlak chuan a ming choya pho ani ti chu a re chuak thut maya member tenena an hun man ho te chu ngai to chuak zut zutin a hlim lu tuka wang chuan an mit tuya ta hial mai chuti lai tak chuan dena chuan aron thong thut maya asukai chu aphuna sa in dena chuan akuta chuan a+ azi asakle a asukai po chuan an hla thara wang chuan a+ chu zia sak ve in dena chuan akut chu achel tlata atopa chuan mangai na bung thar kai turin an in pe ve ta ni